Hemi video ah hianin Taitea Lalsangliana Taitea i cham reng thin asin tih a sak hi kan ngaithla dawn a ni. Thazual Award ah Locks. LPS Youth Icon 2024 Lalsangliana Taitea zai turin kan sawm e. A bon dawn. Taitea hi LPS Youth Icon ni mahse Zonet ina programme an buatsaih ah hianin boruak a va nei sang ber a ni, a va che tha ber ka ti teh ang. Aw, Thazual Award programme ah khan amah hi a va thazual bik ber khatiang deuh khan nia ka sawi thiam dan. A chhan chu Lilac and Jax 22 hours ago 59k views tiraw, Tikos Zara 22 hours ago 21k views, Mister Blo and Pablo 23 hours ago 67k views, Ruatpuii 59k views, Taitea Nuai khat sing hnih sang li one 24k views a bon bik zia hi a ngainam lo hei midang te pawh 32k 56k home a tak ngial pawn 79k views a nia khatiang kha a ni a bon zia hi heti han en mai pawh hianin boruak a va han nei bik em taite hian kan ti teh ang tichuanin statement hi a va siam ka tia tunah chuanin Thazual Award ah hianin zaithiam tak tak vek, performer tha tak tak vek, entertainer tha tak tak vek an perform a ni. Chung zingah chuanin Taite kha va zai ve a, views tuangah ta ber tlat mai a ni. A bon ka ti khawp mai. Chutah chuanin ka lo ngaihtuah mai mai danah chuanin Taite hianin ngarawh a. Awhaw, Taite hianin le, min en ro le, hei le, ka hun a thleng ve ta. Khatiang haw, I am here now tih statement ang kha hemi a zai a performance hmang hianin a va siam tlat ni hian ka hria a ni. Chu chu nia a zai ka ngaihthlak phei hi chuanin ka hmul thi te hi ding thei maw, a bon a thiam ka ti lutuk a, ngaithla ang. Nang nge hi i lo ni e Nang nge hi ka lungdum tu Nang nena len dun hun Miss Rosie hi lungawi hmel kan va thlang chhuak tha ve tih duh hmel a rilru hi maw. Ka nghak lel e Ka thinlai ti hlim turan lo hnai rawh ka kiangah hian tu dang reng ka ngai lo hlim ten i leng dun ang aw biah thu dil an che ka nuam nge i hrangah bei chungin. Hemi a control a kha maw a va han pawn a va han zai thiam em. Theih chang ni se ka hmangaih che a sin lungru ka duh ber ring thin fo vang che nang ang chhing zo tu dang reng ka tawng lo nge he lei chin a ka thinlai ruka i cham reng thin a sin. Ka sawi chu in hrethiam mai em? A zaithiam zia kha. Khabi kha a tir lampang a ni. Hla hi a in play rei tial tial ang a, a bon chho telh telh dawn a mah hi maw? Music a lo thiam zia hi ka ti alawm tun hnuai hian. Dawn changin nang nen len dun hun tur chu ka thlir reng thin engtin ngai ang che maw ka dawn lungru i sak hmel ka tan lawmna i sak ruang mawina zawng nen i dawn lungru min hlan la thinlai ru ka hlim ngei ang tu dan reng ngai bik lovin hlim te a leng dunin kum tluang a tan. Kha kha lawm ka sawi thin chu a ngaihna awm lo. Khit khita aw zaithiam lar sa ho te pawh khian. Eh, Taitea nge nge an ti ang, a bak chu sawi thei an nei bik lo ang. A zai! Ka ngaithla hnem telh telh a, tuna hi ka vawili ngaihthlakna vel tawnin ka hria. Ka ngaithla tam telh telh a, a zaithiam zia hi ka hre ka hre chiang tulh tulh mai ni keimah hian maw. Ka hmangaih che a sin lungrun ka duh ber reng thin fo vang che. Nang ang ching zo tu dang reng ka tawng lo nge lei chin a ka thin lai ruk a i cham reng thin a sin. Cool deuh hian Ei, sawi tawh ang khanin Miss Rosie hi an ula, aw, an va thlang chhuak tha em ti a tih duh hmel hi ka ti a rilru hian maw tai cool deuh hian a zai a, nung deuh si hian maw a zai pa hetia ti kual vel te a zai nun hmel te. Nang nen fanau mal tuan chawi dun turin ka lo nghak che. Chuanin ka sawi leh duh lo chu a chei thiam ka ti la hi in ti ve em nangmahni pawn ti hian ih a original lo deuh hlek hianin ama ama style te hian a rawn kal chhoh pui thiam ka tia. Limte a len dun hun thlir chungin nang pawh erin awm takin Lo awm zel la e ka nghak reng nang che. Khalai tak kha maw hei ama music thiamna te leh ama theihna hrim hrim rawn pho chhuak tur khianin hla khi ama style ah Tiang hianin a la lut thiam, ama tangin a chei thiam ka ti a ni chu maw halai a, a pawn ka ti khawp mai. Ka hmangaih che a sin lungrun kan duh ber reng thin fo ang che. A va mawi vawng vawng em. Aw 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 let's go. Nang ang ching zo. Ka tih kha maw. Duh reng ka tawng aw nge lei chin a. A ngaihnawm lo, kan ngaithla tha leh ang kha lai transition tak kha. Nang ang ching zo, tu dang reng ka tawng aw nge lei chin a. Ka thin dai ruk a, i chak reng thin asin. Khalai i cham reng reng tih lai te kha a nalh zia ho a ngaithla tha leh a. Zaithiam lutuk, zaithiam lutuk a ngaihna a awm lo. Taitea zai hrim hrim hi chu a tirah hianin cool deuh hianin a rawn chha chho a maw? Eh, zaithiam pangngai tak a nih hi an ti a. Mahse a zai zawh meuh chuanin a lo zaithiam hle mai tih hi a ngai thin a ni. A chhan chu a hla sak dan hrim hrim hi Icon a competition ah te pawh khan ni tho. Tihianin A original ang khan cool deuhin a rawn chha chho phawt a, aw a hnuah ama style in a theihna zawng zawng rawn pho chhuak tur khan a rawn chei kual ta thin a, a tirah chuan eh zaithiam pangai tak a ni ka ti tawh a, a tawpah chuan maw a zai zawh meuh chuanin eh a lo bawn hle mai tih kha a ngai tawh thin, aw kan judge te pawh hianin youth icon tur tak hi an lo thlang chhuak a ni ti ila kan sawi sual lo ang, Taite i cham reng thin asin a a bawn ka ti khawp mai, ka ngaihthlak hmasak ber chuanin eh hei Nalh ka ti over chuang lo, a hla hi a nalh ka ti tho a, mahse ka ngaithla tam telh telh a, a nalh ka ti telh telh mai ni. Khatiang kha nia a buaithlak thin khawp mai, ka buai khawp mai keimah hi maw, ngaihthlak tur a tam bawk si a, ngaithla leh lawk teng tilai chho vel khi maw. Nang ang ching zo, tu dang reng ka tawng aw nge lei chin a. A va han bawk e. Na ta min hriat chhuah tir kha lai thinlai ruka ka char Ka thinlai ruka aw Na ta chiah chiah kha kha maw. Ka thinlai ruka i cham reng thin asin. Hetiang tak hianin zai lampang hi ka react ang tih hi ka inring ngai lo reng reng keimah pawh hian mahse an zai thiam bawk em a ni react loh theih loh a ni heng ho hi chu a bon hrin khawp mai tin Zonetina hetiang Thazual Award an siam a Taitea sawmna chang an hria an hre an an hre pawh hi Taitea sawmna chang an hre ringawt pawh hi Zonet a hemi event organizer lampang te pawh hi an fing ka ti a an ti tha ka ti khawp mai tih kha tun tum a ka react theih chu ni e ka la like lo ni kan like ang e Zonet hi chu subscribe na rei tawh a an channel hi nakinah ka la join ve ang Pathian zar kan dam ang a maw mahse la join lo phawt ang join man hi to em cheng zahnih ni hi to lutuk lo hi tichuanin eh Taite hianin youtube channel a nei ve a ni kan zawng lawk ang hei hi. Ahh khawnge a channel hi a va pui thlak. Taite a pau tu tiin awm dawn eng. P A U T U pau tu. Aw ka tih kha maw hei. Heta hi lo awm ve kiau lo awm. Subscriber hi Singli Sangkua Singli Sangkua zathum a nei tawh a nih hi. Umm hei hi a channel hi in lo va subscribe sak ve theuh dawn nia. Kan icon te hrim hrim hi chu promote a support tur kan tih tawh kha. Aw kha kha pawimawh a ni tih kha kan lo hre nawn leh theuh dawn nia. Video leh kan inhmu leng a, be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Nga ha ti ve leh keuh ning hian.